che I hlimna dal tura chel che ka tum hlei ne ma se I be se chana I muzo si lo fam kim le ti swal nei lo ka ni bik si lawa I zona I chui tla ta wangin ka fam kim lo na le ka dai swal chu I muta I du le I be se mi fam kim chu zong ta che ka fam kim lo na zong zong ne na lungdam ta ka min pom thei tu zon na hun tha min pe ka wangin ka lo me hei ro shiring ang che fam kim lo na kho vela hian fam kim le tha chunga hun kal to I chui sak fo ani chuan lung oina le hlimna I mungai lawang I nu chia liam nen lungdam takin ka thla ang che hlimna duhsakna nen mangtha bot le